hausak na hi lom mandu om tak ni ma se thil hlau om tak a keng tel fo thina a then chuan kidnap te tokin abikin chung ko ano pangte hian kidnap hi an tong du bik ni in alang bok ole kan saitan tak tak ma in ka channel hi tha itini chuan like button kha min lo me sakla ilola subscribe lo ni chuan subscribe button kha min lo me sak bok don nia Fort Worth Texas chim lamatanga mail som ni vela hla a chuan Alvarado a oma Johnson County huam chunga thingtlang khote takte ani nge ni chung ko hausa tlem chau an oma ma se he mun hi khopui lam om ai chuan aral muang hle ni in alang bok chu hmuna chuan Mr McNeil te chung kwa anom ve a an chung kwa hi chu hmuna chuan an hausa hle boka an ming atha in miza kai berpol an ni bok Mr McNeil hian kutaken mai thei angchi calculator siam chuakin a hral thina kumsang khajakwa somriat panga January ni som pakhat zirtop ni jing lamdar sari le minute som panga ani a nidanga anti dan pa ngain an chung kwa chuan breakfast an kil hawa anei khama chuan an fa patlang wal lano pangve tak chuan afarnu kumsom pathum mi eimi chu jipin an school lampanin athla kong laka chuan an kazin pakhat an lakoi le a te chuan school lampan chuan an tlan chhun zom le ta dar sari le minute somli panga vela chuan an school an thleng trep tia chuan an hnunglama tang chuan sedan truck aron tlan thut maya an jip chu kong sir lama anor pheita dor maya truck atang chuan mi pa pakhat sambuang lampang aron chuka silayatin pa in eimi chu ama trucka chuan chuang turin aron tita au nau pa chuan ron chan tuma aron be ni chuan ka awang hal boka afarnu anruk bo chan chin chu achung ta hrilwat tura ti pa in thunei tu te hnen lama a hriat tir ani chuan afarnu chu an hmu tongai lo tur thu a hril ngal boka ti chuan eimi chu an tlan liam pui ta wang ani eimi u nau pa chuan an motor number chu alo chin chhia hau lo maya ina an le nuwa thil omzia McNeil na hriat chuan thunei tu te hnen a report ngal atuma ma se eimi u nau pa chuan misual te chuan thunei tu te lam an hriat tir ani chuan eimi an tha ngal tur thu an hril chu a soinon mola ma se McNeil chuan FBI lam chu a hril ta thawani FBI former special agent Clint Brown kum som thum mi chuan call chu alo changa ani hi hetiang lama ton hriat nga tak mai ani nge ni hetiang in ruk bo na hi second tin a thleng reng ni in a soya chan chin an hriat vele FBI te chu McNeil a ina chuan an ron thleng ngal thuaya ama saberin McNeil te chung ko phone chu record mai thein an ruwa man ngal zunga arubo tu te chuan an ron call vele a o chu lo recordta tunge ani ti a o tanga an hriat theilo vek pon a omna hmun an chui chua thei ngal nan an ti ni chu mai baka kho chunga phone company te chu call lo lu zong lo chui ngal char turin an ti boka eimi pa po chu eimi rubo tu ten an ron call vele alo biak dan tur te chu an hril mol boka afanu chu aladam nge yani ti an fin fia theina turin misua hnena chuan fin fia na engemaw tal nge turin an hril boka eimi u nau pale akazin te chu thalak hrang mit nar le mui bor vel thalak tam tak an lak khoma tang chuan eimi robo tu mel ni om chu rem khom an tu mek boka chu pa silai keng tu chu an hriat ngai ani lo thu an soibaka an karom dan te chu an hril boka atopa chuan jinglam dar soma eimi an ruk bo atanga darkar ni aliam hnu chuan an phone chu aron ritaral ralmaya kidnap tu te jinga pakhat alo ni a ani chuan eimi tlan chu anan chuan US dollar makta duai khat a phut thu aron soi boka azave chu dollar zanot hlang ani turani a azave dang chu anot tlang ni lo anoi hlir ani turani ti aron hrila eimi pa chuan afanu chu
aladam nge ani ti fin fianan biak tir turin angena ma se aron betu chuan a chang lova tlan na sum in pek na mun tur hril tura aron ko le tur thu a hril baka thu nei tu te hna an report ani vai chuan an fanu chu an mu to lok tur thu hrilin phone chu ada ta a ma se chu anin biak na chu minute khat po atlin man lo wangin kumsang khat zakua somriat panga vela kha chuan an omna han chui chua nan chuan atok lovani agent chuan a han ngai thanon le a kiang vela chuan amy thomemo ridang hriat tur a ommial takin ti in uluk takin a han ngai khale a ma se amy thom reng hriat tur a om lova ma se aron call na chu kholaya phone man thei chi payphone ang chi hi a ang ati hle a chan chu thithori le traffic thom te han hriat thei wang ani chu bak chu thil poimo han hriat belwak turero a om lo thung an chung ko zinga mi tu ma chuan chu kidnap tu o chu an hriat ngai ani boxi lovani amy te chung ko chu hausa hle ma se apa chuan investment lam alo ti na satlai takani awangin a case chuan dollar makta duai khat chu anei lova ma se athurual pui pakhat ne na chuan poisa alak chu thei zat la chuak veka ama thlo na manga arang thei ang beraron thon ngal turin acha a an call don le chu sheriff retire edibok abe seilo lutuk ne na tang ani a chanchin bumi pakhat chuan mcnell te thren oma chuan kidnap an om ti thu an don thu le chumi chanchin chu hriat chian adu le zual thu aron soya amy kidnap tu te chuan amy chungchanga chuan dan keng ko tu te anin rolani ti an hria ni ti an hrethiam ngala an rilru a buai tamap mai le mcnell te nu pa chuan kowa engtia malak zel nge tha an rin ti te chu an han soipuya kho chunga chanchin bumi te chuan serifin a hriat tir ma chu engma kalpui chhun zom to lo turangen na chu an rem ti ta a an thom are tari a chundar som pahnia chuan an phone chu aron rile taral ralmaya mcnell chuan call chu a han changa aron betu chuan a hmaron call tu an fanur bo tu kha ani thu asoya chuti lai mek chuan agent chuan line danga tang local phone company a chief of security chu alova call ngala chu number chu lo chui zui ngal turin awati ni phone company lam chuan number chu an lo chui zui ngal charchara mcnell chuan kidnapper hne na chuan afanu chu reilo te tal biakti ram turin angena hemitum hi chuan alo rem ti ve maya amy chuan apa hne na chuan amitan tuam veka wangin engma a mu theilo thu asoya anom na lai po a hriat theilo thu a hril ngal bok awa tang chuan a hlau tak zet ti a hriat theya a trapani ti an hre thei bok apa chuan engkima thale vek dona lom ina ilo ho thuai done ti ina fanu chu a hne mol mola kidnap tu chuan phone chu alak saka tlan na sum anin pek na mun tu chu alo ruwa man lok sa chu a him tok lo wangin mundang anin hmuna tur chu aron hril that le tur thu a hrila phone chu ada le ta ni phone company lam chu beiseina sang tak nei chungin anwa call le ta anom na mun chu hriat thei anin beisei to tak zetani ma se chief of security chuan anron call na number chu an area pon lama tang ani awangin chui zui theilo ani thu asoya ma se tun truma anron call na takero hi chu mcnell te omna atanga marlam melsom ni panga hla kendel vel bokatang ani thu aron reporta amy chu texas a chuan alola omreng alo ni a ma se investigator te tan chuan han chui zui dan hriat thiam a har le a chu hmuna chuan anlo om rengem ti hriat ani boxi lovani an hriat chhun chu akarom dan zong ani a chu po akar number plate a omlo le ngal ti chuan kendela tanga alvarado mel somthum huam chung johnson county huam chung zong chu andap chuak taveka local police officer te po hriat tir ni in an phek zon tamuk muk mai ani kumsom pathuma upa amy ru bo tanga dar kar ruk aliam ta a
apa thian te Texas le Arkansas satang chuan dollar sang khat not za kengin an lo thleng ve chi boka Texas sa an hruai tu te chuan airport lian vak lawa chuan lo muakin ven himna po pek ngal an ni a poisa chu arubo tu te pek an ni ma in benga chuan an han enfi ale phota glove an bun thlapa poisa chu emi rubo tu in anoi le atlang adu dan ang thap chuan an thleng kwal ta a chu poisa a te chuan fingerprint pakhat ma kai tir lo an tuma sarangin an pek thapa anot tin te chu a serial number an chin chi avek boka chonhulama chuan mcnail omna atanga mail som ni ahla a chuan emi rubo tu te karang chi achu kongsira alo oma kar chu Alvarado atanga mail som nga ahla Mesquite Texas atangin emi rukbo ani ma chi akhan rukbo alo ni a kar chung chu an han enfia chuan emi nu ma emo nu han chui zuina tur engma an mu thei chuang lovani chunglai huam chunga chuan chu kar khaltu chu lo mu le hria an omem ti in an han zot kwal vela ma se tu main an lo mulova Johnson County Sheriff le FBI Department lam chuan kar chunga chuan nu ma mutumin a thei anga ulukin an han zong thale ta a zandar som pakhat le chan ve Amy ruk bo atanga dar kar som paruk chung chuan phone call trum thum ngot an dong le ta a ma se tlan na sum pek na hun turero an la soi chuang lovani an phone chu aron rinon le a maron call tu thokha alo ni a phone company lam chuan rang takin an lo chui ve ngal boka Amy pa chuan dollar makta duai khat chu anei to thule an du dan ang taka a pe fel to thu a hrila ma se kidnapper chuan atlai to lu tuk tu na chuan Alvarado atanga mail zani chuanga hla kan om to ta chuan tlan na sum chu in pe mai ang ti in alo chang le ta ma se chu tianga hla a in rem siam na kalpui chu Amy pa tan chuan aris asan em awang le chu tiang tur chuan atuk tuk le vela chau chu mun an thlen thei deuh tho don awangin Amy pa chuan chu tianga rei a ha thei to lo thu le a mun chu sona atu ka sum in hlan mai turin angen le a ma se kidnapper chuan adu lova sum in pek na mun tu chu tlai dar nga a aron hril that le tur thu hrilin phone chu ada le ta a investigator te chuan phone company lam chu be pop vatin an ron biak na mun location chu an chui theim ti an wazo chuan phone company lam chuan an hriat theilo thu soin avoi ni na tan an hlo cham le ta ni investigator te chuan mcnail chu ataksa chuan tep sang an da a kidnapper nen anin biak na zong chu uluk takalo ngai thak an tuma chu mai baka akara po chuan anda baka agent ama veng him tu ral thuam thatok ne na in ring sa reng pahni an duty ngal boka arbo tu chu tu polo ni se tlan na sum chu peng ang ma sela man tho chu an tum ru hle a tlai lam dar nga le minute so ma chuan phone chu aron rile taral ralmaya kidnapper chuan mcnail chu Alvarado atanga mail somlia interstate som thuma tanga is dalasa ama chawa akararon kalturin an rilta a ta chuan exit 51 a kalin gas station halo omanga ta chuan zandar sarialo om turin a rilta a mcnail chuan Amy chu biak tir turin ngen ma se an biak tir le ta chuang lova Amy chu a otang chuan a hlau thong tak zet ti a hre ruai theya ma se hliamero engma anei lo thu chu kidnap tu chuan asoya ti chuan phone chu an da le ta a ruwa man na uluk takin an han siama FBI sipai pol khatte chuan ral thuam fam kim nen mcnail chu hladeu hleka tanga zui turin ruwa man na an siam ta a mcnail akara po chuan a omna chui zui reng theina turin tracking device an vua boka an chua don chuan mcnail chuan anupui hne na chuan dam takin an lo hole tur thu le a fanu hruai holo chuan a lo holo tur thu hrilin anin thla ta a
aban le lama chuan hriam hrei pakhat an thuk ru boka kidnapper chuan a bei thuta a inven nan an ti ani a kar chunga chuan agent pahnih an chuang ve boka shotgun le semi automatic silai an paisa ran bokani kar chunga radio chu an test non le boka an hnunga tanga lo vil tu tenen anin biak po reng theina turin an ti ni ti chuan anin khal chuak ta a mail khat vel an tlan ta mo tia chuan a hnung lama zui tu te chu an tlan chuak ve ta chia boka kidnapper chuan a hmun tur le kalkong chu a soi chian em awang chuan agent John Kenny le midang then khat te chu an ngai a thameu lova arukin McNeil kar chu an lo en tharu renga ngem ti te an ngai tu ana sa hle nge ni an rambial in then na an thlen chuan radio tang chuan traffic thu nei tu te hne na chuan an license plate number te soin lo ti ding khomuang lo turin an wasila zandar saria tak a hmun an thlen chuan McNeil bula chuan payphone chu aron ritarang ranga rang takin phone lam chu awapan hala chuti lai chuan aruk thei ang berin FBI team uanin an lo en tharu renga atul thuta cha chuak ngal thei turin an lo in ring renga tun truma kidnapperin aron call hi Amy bawatanga darkar somthum pali chunga tumruk aron call na ani toni phone a han lak chuan McNeil chuan a be sei ang thulom omero adong lo chiang kher mai kidnapper chuan interstate som ni atanga Tyler Texas East Dallas atanga mail zavela hla kalle turin aron shilya ta chuan gas station a muanga US exit 61 na payphone na chuan zandar kwale minute som nia call lo chang le turin aron shila special agent retired Clint Brown chuan Amy rubo tu terua manna chu riat thiam a har sa hle ni in a soi nge ni an ruah manna an thak chena wangte chuan idea mumal tak an nei lo nia a riat thu a soya zandar som pakhat vela chuan gas station pahni na chu an thlenga mail som livel an tlan to a Amy pa chuan car chu khal chun zom zelin gas station palina omna lam mail som ruk zeta hla chu an pan zela mase van duai thak tak main kong laka chuan an car chu athita tlat maile man mo to na ka lain an buai le a ti chuan agent pahni tenen chuan car chu an han en fi azung zunga rei tak cholova an tlan to awangin aying jin chuan a zo to lo hi alo ni a anin tiam na huna chuan ladewa tangin sniper pahni in an vil renga en hlat na manga an en reng lai chuan phone chu aritaral ralmaya mase McNeil lo chu chang thei anom si lo anila ron thlenti a om thei silova ti thei nei lovin an thlir reng ringot mai ani McNeil te chuan support team lam chu bia in an kar chu a chian lo wangin har sat na an to thu an va reporta an kar chu anin biak po na man ruale tracking device an da te chuan an electric power chu alo eral vezel alo ni a darkar sari meu an tlan to awangin a engine chuan a zo meu to lo hi alo ni a an car headlight te chu a eng zo to lova chung te chu an han ti to vek ta ka chuan a tinung le thei ta hlak maya rang takin an tlan chhun zom le ngala an kalna tur kong chu chunglama tangin thlo na in a hruai taringot mai ni FBI agent Texas le Johnson County ami te chu kidnapperin in mu na mun tur a soi bul hnai maya chuan in hu khomin engtia malak zel tur nge ti an han soi khom le a kidnapper chu biak po le theidan kong a om si lo eng po chu ni se McNeil te chu gas station a chuan tlai hle ma se wathleng hrim se kidnapper chuan alo kol le thu the ani ti in kalzel chu thaphotin an reta a jinglamdar khatvela chuan McNeil te chuan gas station chu engtin tinemo an thleng ve thei ta rama Alvarado tanga mail zani ahla le dar karya te meu arei an tlan to a an kar chu uluk taka siam ani phot lo chuan han tlan le thei chi zia zang ani to lova khuwa chu avo deuh theinan le
kidnapperin aron biak le theina na tong trai bak chu ti thei an nei to lovani jing lamdar khat le minute som panga a chuan phone chu aron rile ta hlau maya Amy chu aladam thu an soya ma se biakero an phal lo thunga bil le a ho te chu arokin an ral thuam fam kim nen che chuak mai thei turin an loin ring renga kidnapper chuan McNeil chu abula police te a hmuawangin a thinrim tak zet thu aron hrila a top na tan poisa chu Mount Pleasant hotela ronda turin a tita a police te a hmu vai chuan Amy chu a tha ngal tur thu a hril bok ma se McNeil chuan a motor chu tlan ngai na a om to lo thu a hrila kidnapper chuan chutia car ber a tlan thei to mio lo chuan keringot chuan reidonin a hreve te poniang a om na hmuna chuan lo om tur a hrilin an ma ni zokin an ron pan mai tur thu a hril ta a McNeil chuan tlan na sum anda chu a khai chuaka an ron thlen huna olsam taka an ron hmu mai theina turin kar pon lama chuan ding chungin alo ngak ta a fanu chu an lo that to zok rengem ti te chu angai tu a hlau thong ru hle a FBI agent te chu kar chunga chuan an silai met puak thei reng turin in ring rengin an lo om boka jing lamdar thum ani a kidnapperin aron kola tangin dar kar ni aliam le tareng mai kalkong vela duty te chuan motor ve wak vela chuan kidnapper kar niom tak an hmumi alo thu an soya FBI agent Texas le Johnson County mi te chuan engtia malak le chinge ni ang ti in an ngai tu ho le ta a McNeil hne na chuan hori phota atuk lama ruwa man na siam that le mai lo chuan an local taxi lo wangin afanutan chuan ti thei an nei bel tori lo thu a soya McNeil chu angoi ruaya a beidongin a mel en reng reng po chuan a thin lung om dan chu a hriat thei hialani ti chuan du thlan thei nei to chuang hek lo le FBI lam kar alo kala ta chuan lung hnur le lung thulo zet chuan McNeil le agent pahnih te chu an chuang ta a chulai hnaya sniper pahnih duty te po chu an duty na tanga le tura hriat tir an ni ta ni dar thum le minute somli panga chuan duty pahnih ten kar pakhat rin hlel om tak an hmu thu an ron reporta ta chuan mei chenau pang kum som pathum mi om vel atel ve thu an soi boka unit zong zong te chu in ring turin an hriat tir veka an mirin hlel te chu East Interstate 30 lama an tlan thu an donga chulam pan chuan chak takin an hala minute som nu vela chuan sheriff le FBI te chuan an rin hlel te chu an hnai ta hle a ma se an kar chu an khal chak hle a hnai ber tu chu an kar atang chuan an ron kap tamaya agent chuan kap let ve tura a in ruam han mek lai chuan kar hnung lam si ta chuan meiche pahnih hi an ron thut tir ta a ama sa jok chu Amy McNeil ngei chu alo ni a ma se kar hnung lam dar thalang zo na an thut tir miawa wangin investigator lam te chuan an kap thangam ve talawani chu mi sual te du dan po ani renga engemaw chen anin nu darli vela chuan kar chu mi in kota chuan ading ta a khuwa alawar chi alawa hemizan hian thla tak nial po a eng lovani pathum an chuka pakhat chu kar hnung lama akala in chunga chuan lu atoma pahnih ro chuan police te chu an kap le thunga Amy ro chu kar chunga meiche pakhat nen an oma a hlau ema wangin han tlan chuatum na po anei chuang lovani mel engemaw zat a hla a chuan Amy pa tele agent then khat te chu in ka na thlen na hmun panin an ron tlan ve mek boka an ril ruwa tong trai pui mai lo chu ti thei an nei bik chuang lo chutia hun engemaw chen anin ka hnu chuan deputy sheriff chu kar sir lama chuan zoi in akala Amy chu kar chunga tang chuan awa hruai chuak thei ta rama chu chan chin lom om chu Amy pa hril hlan an ngak lel tak zetani an han hril chia chu kar chunga chuan Mr. McNeil a ho chuan agent te chu an au chel chul maya in kana huna po chuan an ma ni kablet tu pahnih te chu anin hliama an ron ka let thei tolo wangin investigator chuan kap to ri lo turin atita a
ti chuan a hmuna chuan phim khur takin an vapan hnaya an man ta a chuti lai tak chuan an hnung lam in chhunga lu tum kha ron chuakin silain investigator lam chu aron clear ta a ma se tlan chuana dang aum to lo ti hria in silai da thla in a in peta a kidnapper te kar chunga chuan meiche pakhat le mi pa pakhat emi kidnap tu te zinga mi tho in kana thlen chung zonga lo biru te po chu an man ta boka ti chuan emi kidnap na in nam hnoi zong zong chu man an ni ta ni emi le apa mcnell an han in mule chu loma wanga mit tui luang chungin an in pom chula special agent Clint Brown chuan nukul hian alo thlir reng boka kidnapper te kar chu an han enfia ahmani chi a dala sa tanga ru bo an ni tian hreta a kum som thum palimi James Futi chu tlan na sum dila Mr McNeil ron bethin tu ber kha ani a mi ru bo le tual tha tuma pu ni in dam chung lungin tang turin ti ani a kum som ni pasare upa Michael Mill po mi ru bo le tual tha tuma pu ni in dam chung lungin tang turati ani ve ta thawa midang kum som ni pakhata upa Daniel Baker Jr kum som ni pakhata upa Thomas Barn tepo dam chung tang turati thoni in meiche om chun kum som pariata upa ero chu James Futi nen chuan anin hriat na ala rei lo hle a Amy an ru bo ma lok ni in asoya lau hle ma se Amy wangin kalsan lovin Amy kutan thak tur aveng him sham sham ni in asoya he thu hi Amy chuan adik thu asoya Amy ngen sak angin ani hi chu kum som chau tan tir turati ani tani man an ni atanga tharuk July nili sangkhat zakua somriat panga a chuan James Futi chu an state tan in atangin Johnson County Jail son ani a investigator te chuan Amy kidnap nana an man ral thuam te chu an chui zuya Amy aru bo ma mai hian Arlington ami hausa tak chung kwa no pangruk bo antuma wangin complaint he lu alo ni to ani ti te an hre chuak vele zela voi khat chu ni pui lai ani a pon lama an om lain alum ema wangin ga chuan zel tang te chu alum lutuk ti zia om pha nan ti in tuilak sak turin akala chutia akal chung chuan rang takin James Futi chu zel hung na thir phiara chuan alon liam ta a atlan chuak ta ni kidnapper chu ram hnuai lama abibo ta a Johnson County Sheriff chuan McNeil te hena chuan Amy rubo tu chu atlan bo thu awashila an chung ko tan a hlo om theya wangin lo film khur zual turin acha bok McNeil chuan chu kidnapper chu a hmule a omna chin hria an omani chuan loman thatok takpek a intiam ngalani Texasa Paris khwa chuan James Futi a cousin alo cheng ve hlau maya ani chuan James Futi omna chin a hriat thule aron biak fo thu asoya chu a cousin chuan police record a nu ma claim alo nei ve boka investigator tenen chuan inrem siamin northwest lam mail za somsari vela hla Paris Texas a cousin ina James Futi chu abirulai chu an vanang chinga buaina hran omlovin James Futi chu adam chung nun zel mangzo turin an thon liam le ta ni ole tunruma tan chuan kha ti zong kha ni le phot sela video le peka kanin mule theu don nia hun manuam vekule